LV Entertainment thlir tu zong chibai vek ule tuna chuan Pirates of the Caribbean Part 5 Dead Men Tell No Tales ti chu karon soidona Part 1 2 3 4 line lo tan description a en na tur link kan da iman hunai lo en ve don nia soitan ngal top mai te ang Part 3 a khan William Turner chu David Johnson din mun lualanin a Flying Dutchman long captain ani ti kan hmua mi thitla raute khovel dang kalkong ko mu tu ni bokane ma se an chelwa oma wangin kumsom dana bag le rap thelo ni kha atira chuan William Turner fapa Henry Turner kumriat mi lekanin apa chu zon mutuma abeina sa hle thina ne ma se theito pa be fan na chuan atopa apa omna Flying Dutchman long chu a mu chuak ta a apa mu chuan a hlim hle a chan chuak tura kalani thule a an chia sut nan Jack Sparrow puina dila Poseidon Trident chu zon mu tum thu shila ma se pa chuan a an chedon sut chu thil har sa takani thule Jack Sparrow phai chu nei hau lo turin atia ti chuan a thui hruai na fapan mu ve ma chuan khovel pa nga thon kir le ta daya kum kwar le meu chuan Henry po rol thar kum som pasari mi ni ve toin British longa chuan a thok ve a ni khat chu anum na tanga hlavak lawa long chetak hi an hmua ma se Henry a chuan chu long pa ngai ni lo ti hrain an pu te chu nei lo turin a vashila ma se a thu zom saka hnekin tan inan khung ta dai ane chu tan ina chuan putar pakhat hi lo om vein Jack Sparrow thalak en pa chuan Jack a chu a thi to thu le Saint Martin a phu mani thu alo shrila antana long chuan lungpui kara long lut chu vazui lut vein va bei chuan tuma ma se mithi to Salazar le a haute chuan an lo that chimit tavek zo kane Salazar chuan Henry nun nai ro chu zuwa sakin Jack Sparrow hne na ama that turin Salazar a kalmek thu shildar turin atia achan chu mithi to ta hian thon thun soi ngai lo ne Saint Martin khuwa chuan doi thiama pu karinai chu tan ina lo tangin thitura ti nia ma se tlan chuak thei ta hlau mai chu mini vek chuan an khuwa bank honna hunan manga bank chunga paisa bom an han hon chuan Captain Jack Sparrow chu rui chup hian alo mua chu bank in hnung lama po chuan a thian te chu sakor nen lo in ring ranin an lo om boka paisa bom chunga paisa chu tlan bo pui tumin a in chop chon sakor nen an hnuk chuak phei ta dor mai chutian in buai lai tak chuan Jack ale karinai chu in tongin Poseidon Trident omna zong huturin an bula chon kalve dila ma se sipai hawin an wangin an kalsang le ta daya Jack ale a thian te chuan paisa bom chu hongin paisa tam tak lak chuan han tuma ma se engma reng alo om lo paisa thir pakhat lo om chuan Captain Jack Sparrow chuan akru maka anin kwal na lama paisa zong kha lo in bun chuak vek chunin a thian te chuan an thopui pei to lo thu shilin an kalsan ta veka drill ru nual takina ipte tang chuan a black pearl long du em mai bur chunga om chu a phora a thlek taringot mai Ruasur kara Saint Martin a chuan kir lein vok in atlu pherta duaya dora chuan zuin tura vadila ma se paisa nei lo wang chuan thil du piang omna ko mu thei compass chu zoom khat ne na thleng ta daya midang kuta compass om rol chuan Salazar te omna thim le pik tak mai chu aron chim cheveka ti chuan hun rei taknuwa engan mu ve thei ta ne Salazar chuan enga mu to wangin zalen takin long suam chu napui bara nei tanta a barbosa long pani ngot chu an suam ta nga la ne Henry akha damdoi ina ron har chuk hlolin akuta chuan chena thun lo nia sipai ho tu te chuan an longin beina to kara ama chau dama kir le wang chuan midoi zep tak anga puin thiturati anita a ma se karinai chuan Trident chungchanga hriat chu adigle diglo hreturin chu Trident zong tur chuan a somta a Henry po chu hmuna tang chuan a lo tlan chuak ve bok Captain Jack Sparrow po chu mana lo ni ve le boka atuk zinga chuan Henry le Captain Jack Sparrow thian te chuan
Karinai le Captain Jack Sparrow chu an va chan chuaka Poseidon Trident omna chu an panta ne Barbosan doi thiam hne na tang Jeka compass khala a Salazar chu in rem siam pui vatum ta Salazar chuan ring vak lo ma se ni khat chung huna in tiama chuan mu sak ngei turin atia Karinai po chuan chu Trident omna chu Sheturin apa le khabulut chu achiara ti chuan Trident omna chu arse pathumina ako lam thiar kara aumti asha theita a ma se tuk zinga chuan Salazar te chu an lampanin arun kalve mek buka Salazar ten mu vele chuan Captain Jack Sparrow Henry le Karinai te chu longtea in karin thiar kar laman pan vatta a Salazar chuan sak ho chu thu pein je ka chu that turin atia chutia theitop chua Salazar saknga ne nanin beinu chuan thiar karan chuak theita sha mane Salazar te khan ron ve bok ma se leilung an ra thei miau lo wangin an kir le ta a Barbosa ne na chuan Jack Sparrow ne na anin ton dan chu shilin ahun ma salama chuan British sipai ni thin thu le rugru pirates hawa beina lama Jack Sparrow thanga okin Devil's Triangle chuan an lut palta a chu wang chuan an taksa chu mithi ang nin ma se thina tak tak an ton ve thailo thu le phubalak thainan Jack Sparrow chu zong mungai nge turin atia Barbosa chuan Jack chu aron mutangei mai ma se Salazar chu phatsanin Jack chu thopuya som tadaya Jack bur chunga black pearl long chu tuya dain alo lian ta a chu long mang chuan Trident omna lam chu an pan le ta ne ma se British how point Trident chu lo zong vein black pearl lam chu an ron pan ve a ma se Salazar te chuan ron bein an that ta veka Trident omna thler kar pon nai ta hle tia chuan Salazar te chuan vo phain anin bele ta shapa Henry chu manin midang zongero le an ra man wangin an zui thei ta lawa chu thler kara lung omte chu eng chi sang sangin alo eng put maya ma se Karinai chuan ruby lung pali chu amua ma se pakhat chu eng ve ta hau lo mai Barbosa chuan Karinai le khabua ruby lung sen chu lo phor chuakin an vuata a chu vela tuipui chu alaya tak loin phelin achunga chuan je kale Karinai chu an tla a Trident po chu an mutangal bok ma se Salazar Khan Henry taksa chu lo lu khungin aron beita hloma Trident a hum vele Henry taksa chu chuasan ngalin je ka chu thatumina beita chiama ma se Karinai le Henry chuan Trident chu ron ti chiain tuipui zong zong an chia chu sud le vekin omta a Salazar te po mishing pa ngayan ron ni le ta ma se tui chuin zom le tran ta sia chunglama tang chuan Barbosa le Jeka thian te chuan black pearl long chu ron khal phein Barbosa chu thir chak ai mangina ron wai tha a Jeka le thian te chu wai ngal vatin an lon ta Salazar po ronin hamtang vein Jeka chu thala tum zela chu ti lai chuan Karinai po tlathain Barbosa chuan Karinai chu lo man rama Karinai Barbosa bana han en chuan lekha bo arsi om dan ang chia kha abana hmuwa Karinai ienge kani tia zona chu Barbosan karo hluini tina changa Karinai hi Barbosa fanu lo ni tina ni chu ti chuan chen chu volunteerin Henry chem chu phor chu saka noilama lo waitang ve Salazar chu zuan thlain anun na hlan ta ni ma se zuan thlak main Karinai chu afanu ni thu shilman ta shama Karinai puna tur ngei mai chutia an chia zong zong su ta ni ta ka chuan Henry pa William Turner po chu ron kir lein chung ko lim takan ni le ta je ka puna compass kha mukir lein an tumram dot le pan turin a haute nen chuan black pearl long chuan anin khal liam le ta a top ta ne hun man nom le